ole thlir tu le ngai thla tu zung zung te in zawain chi bai masain kan han buk vele cheu ani hei ka channel hi min han thlir sak tu te subscribe min han pe tu ten lo vele thina lo mum khop maya tranim ngai taka min han thlir sak tu te chunga masain lom thu kan han soya ti chuan hun lom le tura te min han thlir sak zel tur te point kan han ngen chewa tin min thlir sak tu te zinga min subscribe lo te kanom chuam subscribe sakram turin thinlung takin ngen ngol takin kan han som cheu ani ole hei kan riat photo angin Mizoram State University chungchang hi tlem lai dewa tang kham thom hi om le thina hei kan riat theu angin Mizoram Chhim lam mi pui ele atlom ngai pol mi then kathian Chhim lama om theina na bik takin lunglei chunga ngei da ani theinam thei topin man la thina an be seina tepo asang thin viau maya chutiang chuam malata pol hi anom reng thina chungmi ta chuam thei top chuin Mizoram Chhim lama bikin lungleya ngei hian om theinan ma hian la kal renga ti chuan voin October ni somthum sang ni somni panga ani voina khan Mizoram State University Demand Committee lunglei te chu MZP office MZP sapui anthu khoma chuta chuam Mizoram State Sarkarin State University bill apom to chu assembly session masabera ti danglam an phut thu an soi chuaka Chhim lam tan lunglei chunga ngei hian da an phut ani lunglei a hiam MZP le MSU kai hruai Mizoram State University Demand Committee lunglei a hiam adinga ti chuan Mizoram Sarkarin State University din tura ruamanna asiam chhoda na tangin Mizoram State University chu lungleya college omsa tele Chhim lam kan ti heng na thial longtlai sia ha tele chong te college te mangtang kai telin lungleya adin thei chiang lea an ngaya demand committee te chuam ti chuan State University bill pom to chu assembly session masabera ti danglam ni sela chiti chuan Chhim lam tan lungleya ngei hian da an phut thu hai demand committee lam hiam Mizoram State University Demand Committee lunglei te chuan an soi ani ti chuan Mizoram State University Demand Committee chuan Mizoram State University chungchanga ruamanna om to sa hi assembly masabera ti danglam ani le ni lote ngai chan ni se an ti chutiang chuan ngai chan thukal zel da na zirin ruamanna te ti danglam ani lo chuan atulang zelin hunlo le tura te po malak chunzom antumbok ani tikha voin Mizoram State University Demand Committee tena anthu worklock dan tlang pui kha ani ti chon heti lai hiam lungleya local council association chuan lungleya hian State University hi da ani ngei theinam thei top chua antumbok thu kano ria voin vek October ni somthum sang ni somni panga Silver Mount Homestay Ramtharveng lungleya lunglei local council association te chuan general conference hun an mang thu sang an rela heta an thurel sang zinga hiam State University chu lungleya ngei theinam thei top chua malak an rela chu an thurel zinga hiam atel ani ti chuan khatiang kha anita a demand committee teba kha lunglei khopui chunga local council association ten malak kha antum to ti chuan thamasa September thla kha han chuile lukila September ni riat sang ni somni panga kham MZA district headquarter lunglei kai hruain lunglei
tlom ngai pol sang ai o te MZP Press Club an thu khom to a chuta chuan Mizoram University chu lungleya din ani ngei theinan chak taka malang ni se ti kha an lo rel to ai hi MZA lam kai hruaim lungle tlom ngai pol sang ai o in mukhom kha ani a ti chuan chumi nu de ulok khan in ka hria a MZP ni lo MZA lungle president pu HL Thansang po im higher and technical minister Dr. Valal Thana an hmuna khan minister hena khan lungle mi puin LMC in thana te MLA in thana te ne takim tuna sarkar lai ZPM hi an thlan tlin thu te tin chumi hnu loka chief minister le home minister ten lunglei an ngai puimo tur thu an soi te po kha an soi chuaka tiang chuan khami an soi wang khan sarkar chuan an ma ni kut koi liawa mason na ro tling an siam thei State University chu lunglei a hian da nge ni se ti kha minister ma kham alo sei to kha chan chin thara te po kan lo mu ani tiang chuan Chhim lama hian State University da du tu pol hi an om ta thua soitak ang khan zirlai pol pahni te in thurual kai hruaina hnuaya University Demand Committee dinani a tin lunglei khopui chunga Local Council Association pol chuan dinani ngei theinan malak an tum thu kha kan han threto a ti chuan khami ma kham kan soitak ang khan MZA journalist district headquarter lunglei ten kai hruaina hnuaya tiang chuan malak chaktaka malak ani se ti kha an lo om to bok ani ti chuan kan thria thewangin state sarkar lam hiam ro manna an siama lunglei emo Chhim lama handa kha hei alang chia lo ni te po kha alanga chu Chhim lampang ata na mi thanem ngai te hiam Chhim lama State University da du tu pol ten ma an la zel boka chu tiang chu ani a thei ram chuan ni thil hi in sem zai te po hi a tha a Chhim lam mi puite ta na thil tangkai takani tin a hlu hle dona chu wang chuan thei top chu a tha han tho a thanem ngai taka beya malatu te thop thlata thei top chu puya tran pui turim eng malatu pol te po hian Chhim lam mi pui te po an ngen na thu te po kan thre photo me chutiang chu ani engti nge thila kal zelang kan threlova kan sarkar lam hian eng mi te oka hi engtiang in nge alo ngai thlak sakanga angai poimo sakdan tur ti te po chu hun local le sel turin a hril tura in ngai phot te ang